bahar film live ani a ka in zoom thelo na chan chu mi pathin rim ani hi chill ti man po ni lo boruak kan nei lo lu tu ka in ron drama ve lami pp mala zara official lama mizo te kan tam em kha kan ni ti hi thei ngil lo tiang u ra la nge bi zata ra la hi ka du to zo ka ni a chan chu bi zata chu ka du lo a chan chu ka sei tlang to pang o khat ra la kan du to zo ka ni ti lo se ro ra la kan du na chan chu mi pakhat hi a hmela chuanin a ka po zenila min se lawang ti thei tur khopania mo ma se mi pakhat chu a hmel a ka a po zenila min se lawang ti thei tur khopani ma se a chhuril chumo a khalutu mi pakhafek ani ma se ra la chu ani lo ara la chu ati phong a thina athin rim hi ke ma ang che hian in sum zo lo ve thin thoin ka shi a chu tiang vel chu ni mo ma se le lama mi pakhat pa chu aka po zini na min se lawang ti ni a mai chana a mai ending at chuan ma se a churil lampang chu a khafe ka ni churil lampang kha a khafe ka ni ti khalo shia ula in ron compare zo ka kha chuan in ra la kha chu a tha zok tho ni ti khalo shia ula le wa nang ve la ni in ron compare kha mo chu wang chuan in thil hi kan han sha chiang chawa chu wang chuan in o ra la ka huat chan te mi ron ti ta ra la ka huat chan em chu tournament kan organize a da nang lawin a che a chu wang chuan ka huwa ni ber mai ni ma se hei tuna chuan RIP ka chwa san to a kha kan in huwa na ka RIP le ra la a lak in kar ni to thung to ani mo ma se ka chuak chia an management thar chuan in kan ben tlang tur po kha an ben tlang le ta si lawa chu tiang vel chu ni kan di khiu chan chu ra la wang ani o ra la khan in group final la watch party wangin kan di khiu ani ngoi ren khan chwa san mei ro pa lo tha lu tuk mai chana in team de ule ka mi kan chwa chan kan soya